Aw tunah hian transport office kawtah ka awm mek a hei ka haw phei dawn a haw pheina tur vel ka rawn buaipui a ngaihtuahna te khan seng vel mek a ni hetia ka haw ang two wheeler taxi ka la dawn nge motor ka keng chhuak bawk si lo a han haw phei dan tur te ah ngaihtuahin rilru khan seng mek a ni. Lam saw Lammual lam kha a ni a hei AR Assam Rifle chhuah san tawh lam kha a ni a aw hei Pu Thangthuaa ka hmu hlauh mai Pu Thangthuaa khawi kal dawn Eee saw lamah sawn kalna tur ka nei nual mai a nih chuan ahh Bawngkawnah haw phei dawn a aw Chaltlang thleng va thlah thei em? Thei e. Ka va tha ve. Pu Thangchuanga kan ti mai a, Pu Sanga a ni a, ah ka lan ang ngawt kha a ni lo. Mi zai dam tak mai a ni a, a thin chhe thihna kan lo hriat dar a, maw? Ka chuang dawn asin. A chuang a chuang a. Aw tikhan duh duh ah kan inkawm ang chu tiraw? Ni e. Hei tihian aw a han phei mek a ni hei Zodin. Han thleng a tunah hian a bike hi maw a engine a tha na maw a bal a nia a lan vak lo kha a engine tha dang aiin a bal a maw. Khawngaih ka la nangmah. Hei office te khan dawr kual vel hi ka ti a hei ka zawh duh deuh te chu TV a kan lo hmuh dan te ah chuan mi thin chhe deuh i lan dan ah reh reh hian mi i kawm te eng nge ni mi an han kawm te a kut hnathawk thu thin chhia tih kha ka lo hriat dan leh ka lo hmuh dan te a nia a takah hian enge hetiang velah hian min. A takah pawh thin chhe deuh tura ngaitute hi tawng deuh tawh em? Ka zawhna ang tho te zawk tu che. Aw, tawng ve nual mai. Aw, a then chuan nia min hre chiang lo chuan kan tawng hrim hrim hi a ri phung phung tih te an awm a maw? Aw, khatiang reng a lo ngai te pawh khan awm ve a. Mahse, mizia nena inpar, mizia nena inpersan deuh drama han chan te hi a tha ve hrim hrim an rawn leh. Aw. Ka rin ai ni lo ngo a. Comedian search eng tinge tih leh tum. Eee hei kan pu ber pu Mapuia hian kum tawp hi ti tlangpui a pu hi eng tinge a tih dawn ni. Aw. Ani hian min duhsak a min la tir ve thin a ti hian. Keipui tak tak chu keimah tak phei chu aaa fiamthu ka thiam ve em em lo a thiante zarah hian hei anmahni zarah hian Mapui te zarah hian ka lang mawi ve mai ka lang thiam ve hmel a nih chu. Hei hmanzara in inkawmna Pu Mapuia a ni a chuan Pu Haria Pu Vana te Pu Chhantea te a tah khan I zawhna zawh lai te ka lo hmu a a ti a ka tel program kha tunah hian ti leh in tum em? Ka kan pu ber hei Pu Mapuia kan pu producer ber hian a huai a buaipui a nia ehh khami tak ang kha a ti leh tho ang a ti leh ang zanin hi Friday a nia Friday show pangai kha. Siam thu hi hma lam hi kan la lawk ila a blur deuh a hei kan hmu fai lawk aw ah tunah hian canteen kual khawvel hei ah kan awm mek aw chani. Fiamthu hi ti ta daih ila, tun hma kan fiamthu thiam te kan chhawn chhaih dan te kan han en a, tunah chuan i thlau tawh mang ta lo. Nia, heng te hi Puma Puia ka fak a, hemi kawngah hian Sai thiam te pawh hi ni lo, hmanlai te kha chuan fiamthu comedian tih kha hmanlai kha chuan an tam vak lo, a awm chu an awm nual a maw? Hmanlai chuan zaithiam ang hi an tam lo ka ti nan chu, zaithiam te chu an tam a. Pianna lam a ni miah lo a. Khatin khan inthurual inthurual ni si lo hian a a zai thiam hmel an tih hi chu hmel tha sawi nan kha chuan an hmang lo em aw. A ni hi hei kan thiannu Sela nupui an ti hlauh mai a. Chutiang deuh chuan. Fiamthu te hi tunah hian a zahawm tawh riau mai a ti rawh. Nia, hei hi fiamthu phei hi chu kan koh comedian stand up comedian ho phei hi chu an rilru chak hlawm a nia. An sawi hnu kha a sawi ve thei tawh si lo maw? Hmun hrang hrang an lo ngaihthlak tawh phei chuan hla te chu an sawi fo thin tawh an sound track an play a. Vanapa ho la mawi kha scholarship ah pawh zu play leh se lo la mawi zel tho a. Mahse fiamthu kha chu zel ngaihtuah ngai a. A dik chiah. Kan comedian, stand up comedian ho hi an rilru chak hlawm teh mai a, dang phuah chhuah tur hi an hre zel a maw? Hei haw phei dawn. Khaw in tel zawk a. Aw. Engemaw remchangah inkawmna te ah la nei ila ka duh a ka channel ah maw interview pangngai ang deuh khan remchang chuan ka rawh tunlai eng nge tih deuh ber a a rem rem ah hian kan kual a ni hi eizawnna lamah te an tih ila vai ho chuan maw. Vai ho chuan hna chi khat chauh an thawk a, hna chi khat thawh a hi rinawm bur a, kual kual lo hi a tha. Round hi thamah zawk in ka hria, eng pawh thawh theih hi maw? Mizo hnathawh pangngai ang zawng zawng pawh eng pawh hi ka thawk thei vek a. Kut hnathawk tur thinchhia te hi a nia kan helai stage atanga kan lo hriat dan chu kut tuina zawng ni hian tam tak hian an ngai fur dawn a ni hei i nei thawk ang i enkawl awm tunah tak chuan zim te bak kan nei lo a aia zau a aia zau siam ka tum a maw veng hmawr dai deuhah hian inhmun kan nei a chutah chuan thlai chi hrang hrang kan ching ve a chu chu tram ah nge fur chhung daih ang chi te a season a zir zel khan maw tlai puitling han ching a huan puitling tur chuan ka la siam ang chu ka ti mek a hei Pumapuia hi chu ah a kut hnathawk zawk a chang lo zawk te chu a taima zawk ah tang a ani hian huan leh thlai puitling a ngah thung a maw a huan pawh a zau a thlai hrang hrang a taima bawk a. Hma lam khan la ve thung tawh ang e hei a chhungah hian i bazar tawh i lut thin em millennium ah hian aw i va bazar ve thin em. A pathan pa bazar a lo mamawh bik te awm millennium a awm bik te awm a nih leh loh chuan lut ve zeuh zeuh tawh chauh. Tunlai chu hei te te boruak in thlak tur vel nge ni ka hri tlang reh theih loh hi awm ve tlat mai a tunlai reh theih loh han tih lem a a kum hun phei chu ni lo a tiang hi a a nuam sam lo deuh reng mai a tunlai hi maw world cup nizan khan opening ceremony kha kan rawn nei a zaninah an han nei a opening ceremony nizan khan an han nei a Mexico ah zaninah hian Canada lamah opening ceremony tho khan nei dawn a thlengtu ram pathumah hian opening ceremony kha an nei kim vek dawn kha a ni a ihh zaninah zaninah Canada an nei ang a maw naktuk zanah hian nak zanah hian U_S U_S_A ah an nei leh dawn a ni. Zarkawta te an rawn nei ve sek rawh. Zarkawta hi an nei se World Cup veng te kha awm an ti a. Zar engtikah tak engtikah mah hian World Cup hi kan thleng ve dawn ber mai si lo tawh. Zar Zarkawta te hian rawn nei ve se la World Cup opening ceremony kha te rawh. Turu dawn tawp a ni tunah Zarkawt phei. Aw Chanmari kan lut tep tiang vel chu nia Chanmari kawn velah te pawh sawn rawn nei sela i en ve ngai em nizan khan i en em nizan chuan ka en lo a a hlui ka en a ka hmu daih a ni chuan ka nghak chhuak thei chi lo a ka zawt thut dawn chi ta tlan pah hian i vei zawng tunlai thalai thangthar maw te nun. hman chho zelah te pawh aniang chu. An vei em em pawh ka nei hran lo a, tunlaia amaherawh chu tunlaia ruihtheih thil hluar lutuk hi chu a bik takin damdawi maw damdawi hluar lutuk te hi chu NGO ten an khap bak an hman bak hi a tam lutuk dawn a, hei hi hmana ram changkang te ralthuanga an inbei a, silai leh bawm an ngam loh chuan an nula tlangval te hmeichhia leh nula leh damdawi an inhraihsak ang deuh khan tunah hian kan ram thenawm te hian Mizoram hi a runin min run a ni damdawi hmang hian kan fate meizial pa in fate meizial zu a man tawh chuan an lo zu fe tawh chutiang deuh chuan tleirawl damdawi ti thar an hriat hi chu an lo ti fe tawh zel a ni. Tunah hian awihawm loh khawp mahni veng tinah hian mahni veng mil aia tam addict kan lo nei zel a ni. Damdawi addict maw? Kha kha kan damdawi addict te ka va hmuhsitna ni lo eng pawh hi addict thei nia a hmuhsitna ni loin international boundary ah kan awm avang hian International boundary kan awm avang hian USA leh Mexico inkarah pawh ruihhlo a hluar a, khatiang khan India leh Burma inkarah pawh ruihhlo a hluar tho a. Hei hi a Mizo te hian eng ang pawn tam se a tha lai hian eee kan ram mipa kan tlem si a min runna a ni hi tih kan ti duh lo tlat chuan a kal a kal lo mai tur nia mahse a kal a kal em em mai a ni sia tunah hian. Muang changin vui leh khata insiam that chu har anga muang changin thalai hian ti lo hrep te chu ka ti khawp mai. Zan velah te zan reiah te khawlaia insual insual rawn tih vel te heng te hi la hmuh tur a awm deuh dawn tleirawl tleirawl zingah hian a bikin maw tunge hi chu reh nia a zia lo khawp mai a pung zawngin kal lo se a duam khawp mai. Tute mah hi tute mah hi a mal a han inpawm a, chhungkaw zingah pawh chuan tu mai a kan a han chhiar em em chu an awm lo a, amaherawh chu an han inkawm khawm tak avanga tlem a lo pawr deuh te kha chu awm thil awm thei ni mihringah te chuan tleirawl lai te chuan mahse insual rawn vak tih vel eng hi chu chintam lo chu tha khawp mai hei. Tuna pawl sawm zirlai middle school atang hian khatianga nunphung pangngai Mizo nunphung khawtlang nun tha pangngai inzirtirna hi eh ruihhlo tih loh te thlengin middle school atang hian inzirtir hret hret thei ni chuan chuan an ziah awm chho mai tur ka ring. A nih leh ti ta daih la thil kan thleng tep a kan kal na tur stage a in a din vel te in in tirh vel in ti ta daih la hengah hian eng emaw han zam deuh ruk na te kha i nei em a tir in nei teh reng mai tunah pawh ka nei lo zam tunah pawh i la ni tho maw amaherawh chu vai ho in an sawi ang deuh in kan zak tih min an hriat chuan in an hmusit ang chuan te vai producer leh director tam tak hian eh hemi film star te an zil na tam tak chu i sawi turah chiang rawh zak nghal a zak lo awm angin awm rawh tih ang khan zak zak chung chungin kan ti thin zawk a ni hei kan zak tih kha kan inti lang amaherawhchu tunah chuan ah. A hma ngaihtuah chuan ziaawm tawh viau te pawh ni zir ve ang an pawh ta rawh. Nia, thiante zarah kan ti thang ve ta chu. A hun leh hmun a zir a, eng nge ni siamthu te pawh an pawlh zeuh a, thil awm ang deuh rawn sawi kha. Ka tiang tur kha i inbuatsaih sa nge a hun on the spot ti la, a hunah khan a hun leh hmunah khan a rawn lang. Aw kha chu buatsaih sa lem lo eng nge kan sawi chhuah dawn, contestant ten eng nge an rawn sawi dawn, judge ten engtin an comment anga engtin ka lo tawk ve ang tih kha hriat lawk ni her lo. On the spot a ni mai ang chu. Eh, a lawm awm a helai. Aw, Chaltlang dawr kawn thleng hi min thlah sela, hetah hian lenna tur ka la neih vang a nia. Chuti zawk maw? Aw, a hmun thleng min va thlah hi a a huam khawp a, amaherawh chu helai thleng hi ni mai teh se. Chuanin Chaltlang dawr kawn thleng ta. Maw? Dawr kawn chu kan thleng ta der mai hei. Aw. A nih chuan tikhan engtin nge niang i let mai dawn nge? Let mai ang chu pawh kan thleng thlai duh lo. A lawmawm lutuk e. Awle, chuang takin aw.